Det ni som pahnih October sang ni som ni pakhat zing lam khan Champhai districta Khuangthing khua a pu rang chunga kum som sari le pathum mi chu an nu zing thing puilum turin an thutthleng hnuaia rul chu hmu in an pa pu rang chunga hi Govin an pa hian thah tuma avapan hnai chu rul hian ron bei ngalin pu rang chunga hian thah ngei tumin reipuin a mei lama hmun hnia chekin pu rang chunga hi tarlam alo ni tawh nen a chek hlum mei lowa rul hian ron bei chhun zomin a kut le a ke a hmun li vela a chuka reife thah tuma anin chei hnuah alua a vofu in rul hi thi ngal ani pu rang chunga hi damdaw in panpui ngal ni mahse anun na hi chan hman ani talo ani rul hi an enchian hnuah hian chawngkawr ni ngeiin an sawi ani he thil thleng hi a pawi tak zet ani